Chibaile ve kule tontuma kan ngai thlak tor chu Bad Batch ti movie ka kan thir ho don ani Apocalypse thenua US ramro le ching chitak maya chuan Bad Batch show le miausa thilti theizok te chu in khoile in nei phalan ni lo thute second som ai rei mitin tongai nen lo tur chuan thon ron puang dum duma jelveng tu chuan mitang te chu an serial number mangina ko zela Arlene Mae Johnson terror kumla thing lo hi lo lut ve a abing ding lam hnunga chuan serial number BB5040 ti chuan chut sak ve ta a BB chu Bad Batch ti na ni jelveng tu mi pani te chuan Arlene chu Bad Batch show anda khomna mun thalera chuan da lutin get chun kaleta a hoina piang churam ro engma motor om lo he ni a atui chun ina abeka alai nen chuan malama pan ta topa kalkonga chuan le khaphek charin find the dream and find comfort ti Halloween jaka akal zela kar luilon to hi amulhola a chau to ema wang chuan a chunga chuan a tho ha chola chumi nu a chuan thil ri rum hi a shia a dar thlanga changan in chuan golf khelna muna an khal kwal thina hian mi pani ron chuanga muta a abul nai ron thlen chuan ngai that lo na nein him lowin in shita a tlan chia da tuma ma sen ron man ta a Arlene chu thanghara ma se tron be lo ni ama pui thei tu tur zonga a hoi kwal chuan mi chen khat a hu hawa an chen khom na mun ni ti amu a bungra che to rem khom manga sak ina chuan chungmi te chu chengin an chet phung chu makhle bok ama man tu te zinga pakhat chu lokalin abana chuan ron chiu ta a Arlene chu enganga na sa puin tal chwalo tum ma se theitlat lo anu re lo te a chuan Harley ni lu chu ron hai chai in a kut mor te chu za tamer mera ama ron chiu tu chuan ara keng chunga ron panin aban chu atan sakta a na chu shilo ma se aban an tan sak wang chuan Arlene chu trap na sa hle a chu ta top mai lovin amal le lama chuan atan sakle tabok Arlene chuan shing ei hoin an manani ti ain cheta chun le zan shing ei ho mitang anga hun man nu chuan apya loka ama ang thawan man be ho a thom cho shi thina a hun ton chu rap thak le ma se ri ru fim tak puin tlan chwa dan konga zong renga atuka chuan Arlene chuan antena an chwa mai be sein a ek choin hnoi pherta a aman tu te zinga pakhatina ron mu chuan an thun be na chu phelin silfai tur chuan ponlama ashwai ta a ama silfai tum tu in baketa tuya lak hlan chuan Arlene chuan thir tlo na in adel betta a hunrem chang mu vele chunu chu avothuta a du tok lovin athi ngei nan alua an vozui bok athi chian nu chuan bokwakin athil man tang kai thi tura zonga thil da khom na bom mu in hai ngala skateboard lawom chula in azang thal zonga mu in ein norkal ta a chulai mun chu muang chang in a chwa santa ni hun reivak lo nuwa chuan nisa nuaya innam kalani boka a chawin atui halta thuaya che theilawa alom reng lai chuan miwak ro lai balve takhian ron mu in the comfort ti mun midang a hu hawan chena chuan a hruai ve ta thunga thlanga nuwa chuan Arlene chu chuta chuan member ngetani ta a kilim voina nun phung chu pa ngai le tawiawa ama ma man tu te omnang de ukhan chulai mun po chu bungru chia le tangkai lo manga sak ina thawan chenga adang lamna cho ma mi te ai chuan an feeling chen puyan nuam zoka anun phung po pa ngai zoka ni chuti lai chuan Miami Man The Brits ti ming point tel khom mishing sa e ve thawanom shan li a chungzinga mi Miami Man an ti chuan me chitlei ro ring thwai bungin asa chun chung ko yetan asiamani nikhacho Arlene chuan the comfort chunga ani tin hun man dan chu ning thutin asilai mu chu thun ta a comfort hung na bang pel chuan a chuak ta a chulai thler mun borak chu hi wangwangin akal ta a bolho pai khom na mun thlengin chulai muna chuan nutling le no pang pakhat Miami Men nu puile afanu chu wa mu a khoilai mi nge ni ti azo chuan chonu chuan a chang du lawa Arlene chuan ring helin bridge mi ni in a pu'a peitan zon thuin chunu chuan lo changa afanu chuan mishing sa avm ti Arlene chuan a zot le a chunu chuan ama angboka dam kho chwa an tum tho chuan a changa Arlene chu chandan chuan ti thin urin mishing sa anei chu huwa a achala aka phlum ta a no pang chuan anu chu athi ti shelovin kai tho tuma chu muin Arlene chuan no pang chu comfort a hruai du ta a Miami Men chu anu puile afanu zong tur chuan a chuak ve mek bok comfort chunga chuan no pang chuan sajupui nung chunga anzuar hi amu a Arlene chuan no pangin sajupui chu du te sha chuan athil ti rul let na na lei sakta a Arlene chuan no pang chu kom ngei tumina beringa
ma se cha ngai lo aming ti cho shila ma se ngai sak pha chuang lo thinrim takin tuma nan ngai sak to lo thole thalera khan kalsan tur jok ani ti asoi chuan no pangchuan en takyawa arlini chuan no pangchu en le in nem de uzok hian sajupui chu khoye dole dole wa zot ta a chuta no pangchu alo bunga ta Miami men chuan bol ho paina mon chu thlengin anupui ruang chu wa muta a apia maya chuan miwak ro lai pa kha muina kawa afanu le mazia chu muin alo mu le mu lawa zot ta a chupa chuan sha du chuan amana choyangai ti chu chi zeina lantira Miami men ma a alim zia saktura ti niom tak chuan in posa ringlel tak chung chuan Miami men chuan alim chu ziak tan ta a chuwak ro lai pa chuan alima mu chuan lim takanuin alim zia na chu lak saka fine comfort ti aziak ta a arlini le no pangchu anin kom ngi to viawa chumi zana street party a kalvetum chuan in buat saya party chu in tranin papakhat Elvis anga in thuam chu ro pui takin ron lota chupa chu comfort chunga Paul Intel sang the dream shwai tu pani mi pui ma chuan thu soin chu thaler hmuna chuan khutlang ta na mi tangkai lo bed batch anni wanga pai anni tho soya achan chu tu po an thatok lo thote an fin tok lo thote an resell lo thote an no pan tok lo thote an ho sak lo wangte a mi nok sak me ho sa le thil ti thei ho laka pangang ang mai anni thote soya har chwa hun to thole the dream chu pan hun to thuin athu soya khara Arlin chuan the dream ti omja chu thithiam lo mipui in tlara mi chepakhatin damdoi mu malo pezeli amua pan veta a achia chian du na wang chuan damdoi mum chu e veta a chuti lai chuan no pangkhan asazu pui ti bo lo zong ve meka azon nalama chuan an shwai tu pa ma tak chuan ading ta chata sazu pui chu pom kangin me cheno pangchu pita a lo lavatin no pangchu in chung lama chuan an shwai lut ta a Arlin chuan no pangchu a hlo te sia mase damdoi e khan aril ru film aputir theisi lo ngai tuana buai nuai in no pangjong tur chuan akalta a comfort huam chung hung na pona achuak pala Miami men chuan alo pan hnai wata Arlin chuan omna mun chu hri chiang lovin ama tak chuan adinga launa chang shelovin an hun mandan chu omziam lo thole mipui chu a lo tho soya atuka chuan Arlin ron har chuan akelemin walo chu mungala Miami men khalo langin the comfort changa hlataka aum thole akelem telo chuan khoyama apan theilo thoshila afanulem zia chu muin alo mule mulo zota mase Arlini chuan dot soina mulo thuina changa ringwak lo chung chuan in rem siam puin afanu chu zon sakdon chuan akelema peklet le tur thule comforta shwailet le tur thoshila Arlini chuan rem tinan panhi chuan an kalta a an kalkonga chuan mi pakhathian bike chunga chuangin ron pana Miami men hena chuan konwar tuile Arlini ke chu in theng turin in rim siam pui tuma chupa chuan in swala in peiti lan tirnan a chain or chula thain akeng kwal vela chupa do theilo zia chu muin Miami men chuan khonwar tui bom chula a Arlini chu chupa hena chuan namphein an hnung chonjong chuan akalta a chupa chuan Arlini chu puin a bike kapan puita a masia Miami men chuan achemte pai chu phoi thutin chupa chu voma a thizui ta ngalani ani pani chu an tumram panin an kal chunzom le ta a zana lo ni chuan jana tur munan siama Arlini nen chuan ti donin engtanga bed bits ni ve tamai nge ni zota ahun kal to ngai to wangwang nu chuan a shil ve maya zana rei chawa ani nel chhotel tela Arlini chuan chu churem changa mangin achemte chula thutin tha a vota a launa lantir hau lawa pan nain Miami men chuan Victoria chawa an bo rak chu huat na tengin romance a in thak tana mase chuti lai tak chuan comfort member mi pakhat lo lang thutin Miami men chu aw marun kap thuta chupa chon Arlini chu chan hnim tumin comfort a rwailet le tum hi lo ni comfort chunga chuan Arlini chuan alhim le hlim lote himna le thlamwana nei te chu alhim puyem ti te chuan aril roti boy tana ni khachu Miami men a kalsan hmuna khan kirle duwa mase hmuna wa thlen chuan thisin le alim zia na bu chaw ba muta a chulim zia na bu chu comfort a honta ni chuti lai chuan miwak ro lai khan rala tangin Miami men thi tho thang maya lit ring chu mu a ataksa in kwal nu chuan in kolta a Arlini chuan Miami men lemzia sang chu ena thlaite mishing le ramsa te atopa chuan party na ame chino panglo tak lem chu amuta a zondo na nei thutin alem chu kopitam tak asiam tira
comfort chunga mi te chu mu kwalin azong tran ta a mase chaw taka zon hu po chuan engma hriat bel chuan lo wang chuan abi dong tran ta dera ha chola thut lai chuan apia loka the dream mi me chirwa local te zinga chuan no pangte chu amuta thut maya chumi tai chuan arlini chu the dream in kota chuan a ding tawanga alu an phal saknuwa an lu chia chu ama sha du kha sheta the dream chu in lian tak party namuna Elvis Presley anga in chei du dan taka chei hi alo ni a chu menson chunga cheng me chia te chu comfort huam chung ang tho chuan polanga in tel khomin anum sang hi alo ni a comfort a cheng te ai nan nun chu nuam zo kani alu zela chu mi chunga chuan dan phal lo thil tan tak an ti te damdoyan siam chwa te le me chitam tak rai puar te chu mu a headmaster chuan ron panin chuta thil mu chu comfort sum mu na berani thoran soya thil dang soipuin arlini chuan ngai saklem lovina lo ngai tha a chu headmaster in mu chuan chulai mun chu angai na lo ni in angaya achana zot ta a chan maidan tor hriat lo lai chuan ama vek chuan comfort ta chuan engkima thona omvek lo thole mundanga omdu na nei le nei lo zot ta a chang lovin arlini chu kyanga thua chupa chuan tun ma thil lo ti to tena atun din mun chu an hruai thlen ani thua soya asum do na chu shilfein tomo to sin chi kengin achi tanga ron chor chwa dan le uluk taka enkol chuan etlin thu soin ei turi pek masak chu na ki na ei ve anga ti a chu the dream le comfort a soizom na bok ani the dream chu zom tur chuan a som ve ngala arlin chuan chumi hmuna kalchan achung hri chiang tur le Miami men fanu hrai chuak thei tur chuan a hlotling ngal derin ein cheta a arum tora lu no chuan bathroom a lotin a kelem chu phel thata a silai la chuaka headmaster nu pui chu bathroom a lu tur chuan kovin alo lu tur chia chu apum zona silai chuan alo tin tangala alo man bet tangala ni headmaster chu me chino pang chwa tur chuan ti in a chwa lo chuan a fa lo pyang tur chu ka dar tur tho soya headmaster chuan no pang chu ron hruai chuakin arlin chuan alo ban wata comfort huam chung him taka an pel nuwa le tir le intiamin headmaster nu pui chu silai tin chungin a hruai tel ta a an tlan fe nu chuan headmaster nu pui chu alo intiam to angina le tir le a Miami men chu an ma ni tok zongin alo tlan ve mek bok no pang chu apa pan chuan tlan phein anin pom ta a arlini ne nan chuan na lampana tlan le te in asazu pui chu avala a apa chu mu tira afanu ne na the bridge lama le tlen tum chuan arlini chuan atel ve theile theilo zota Miami men chuan lo nyalin comfort lama le tur chuan ati a mase arlini chuan le tumna nei lo ti lantir nan akuta von saka chuta no pangte chuan putsangin spaghetti ai chak tho aron soita a mase Miami men chuan spaghetti nei na tor hriat lo wangin asazupui chu aur min sakta a asazupui sa nei lai chuan no pang mi tui chu tla hialani ti chuan an pathum chuan zanre ei hoin chung kwa ngan nun chu in tran chhota ni